Ole tun runga chuan naute khongai thlak tak mai hi Manuela Bodan chanchin kan thlirin kan ngai thla ho vele donani he thil thleng hi kumin August thla mai thil thleng kha nia California ukai pa thleng ani California khopui Los Angeles khochak lama ni in ukai pa hi munnuam le ralmuang tak mai hania chung ko tam tak chu chulai chuan chengin lim takin hun an hmangza train chuti ralmu taka hun an lo man lai chuan chu mun ralmu tak mai chuan police te chuan thu thar duom lo zet mai chu han dong ta nupa pakhat hian an naute thlasari leka upa chu motor parking a an online ruk bo ani thu hanron report atlat mai nu ber chu aril ruan na hlea pa ber ko abang bo viau an naute chu about lat mai sia nu le pa tan chuan avana don te lul em chu thu thar thin throng tak mai chu chanchin bulam te po chuan anon hreve ngala television mi le sa te chuan chulai mun chu ron panin US puwa na te ho chuan chunu chu anon interview ta anu pa chuan interview in chuta chuan nu ber chuan ka fa pa hi in lo la ni poin khongai takin miron pele de ram ro ti in khongai adi lom lom maya chunu khongai thlak tak mai na athu soi chu state pumpuya chuan athang khok roi roi ani bere reilotea state pumpuya chu thil chu hriat dar anita nule patam takin chumi te nupa chu an khongai hle mai police te point chumi te nupa an khongai ringot chu anti turani lo ani ti hriain reilotea ma an la zuita chutia ma an lak na tang chuan engamo an hre chuk chota infiamna man rozor na dor sport goods store te po antiang chu chutiang lai mun chu police te chuan an dap uluk viau maya konlama chuan police car tam tak adinga chulai chevel chu police te chuan an dap uluk me mai achan po engdang wang ni loin helai mun atranga naute chu bo ni in heng mi te nu pa hian an soyani naupang bo thu hanron report ni hi kumin kumsang ni som ni panga August ni som pali mai khania chanchin bumi tele chanchin thar puang tu TV te YouTuber te chuan chu thil chu an puang tar chuai mai chuno pangkhongai thlak tak mai chu dor pia loka parking area tang chuan ruk bo hania nautenu chu Rebecca Heroni in ani chuan reporter hon hena hetiang hiana soe afapa thlasari leka upa Emmanuel chu adai par thak angai wangin dai par laturin akal san loka kar sita chuan naute chu amut mai ni in na soi bokani hetia naute dai par thak tuma abui vel lai hian tuemo chuan hola aron ti thut maya chulam chu a hoi zuita chulama hoi rual chuan engkim mai chu a thim mup mai ni na soya aron har chule me chuan amit chu alo duk ruya anaute po chu alo bota ni in na soyani ti chuan police te chuan naute thlasari leka upa Emmanuel Haro chu ukai pa dor bor vela chuan anzong na sahle maya anu chuan chulaya chuan tuinemo a beithuta ni khor helawina siama chutia ni khur helo lai chuan anaute chu anruk sak ni na soisi chuwang chuan chulaya thil thleng te chu hriat fia tumin police te chuan thei to pan chuane darkar tam takaliama US police trang te chuan na han thok na sa ema chunglai vela an CCTV camera te chu uluk takin an han en fia engma an theilo wangin an hathona hun po chu an son zau zel nakina chuan California chimlam thleng chuan police te chuan an zong ta a hun sang chuan film khur tura ti na te misual nau te ru bo mang an om thu hriat tir na te chu adar ta uaya police le ven him na thok tu te mai ni lo lom ngaya ron in pe tam tak te chuan nau te chu an zong ta mitam tak chu naute zong tur chuan an thok chuaka naute thalak chu muntin renga chuan an tar dar chiai chuai ani bermai anu le pa te po chuan chanchin bumi tele TV kaltlangin naute rubo tu chu rondak kirle ran turin an longen lom boka rampuma chu anni nu pa chu khongai an hlo mane pa ber po chuan an fa pa rubo tu chu rondak kir turin a han ngen le ri thina voitam tak chu tiang chuan ngen na chu an ti chuaka ukai pa le a che vel chu police te chuan an dap uluk viau to mai biakin lama po police te tha ti chak ani le zual theina turin tong trai puina hun an lo mang ve boka chutiang chuan na sa takin ma an la ve boka a mai ro chu nauten hu ma om reng chu police te chuan an hu thei ta silo
chu nau te Emmanuel chu boruaka atham ralta hemniang le atir lama kan soita kan khan chung level chu ramral muang tak mai ania chu tiang hanti du tur omang chu an chevela chuan omin an hresi lowa mak hi anti hem em mai darkar aliama ni aliama engma police te po chuan an chui chuak hle theilo mitam hutu tuma anom lova chu mai ba ka CCTV footage an envel po in engma chu tiang om ang thleng an huve box silo tin chu mai ba ka police te chuan chu nu chui na ta na an ma ni han pui thei tur om ang deu engma fin fiana emo thil tangkai tur om ang chu an hu zo that lo ane chuta police te chuan nu ber khosak dan chu an han chui chho ta a an ina tranga do rakal dan te a hun man dan eng kim mai chu an chui chowa chuta chuan thil dik lo omin an hreta ne a masabera chuan kha parking area khan engma in be buina om an hu zo lova nu ber kar la chu khoi danglam lo ani ti a hriat view box si diaper adana bom te po chu khoi danglam lo ani ti police te chuan an hria makan ti hle mai investigator te chuan nu ber chu an chui chhota a nakina chuan amit bula duk om chu khain ru bo nia thil thleng kha ani lo ani ti an hret chuak le ta zel amita kutha na duk chu a tharlam lo hle mai sia chu wang chuan a main chu duk chu a om to nin nan ngai medical lama mithiam te po chuan chu thil chu niomazat liam ta omani ti an ron proof ta boka amairo chu heti lai hian nu berin naute aru bo chu an rin lo wangin mitam tak chuan zo na tam tak an zot ngam chuang lo ane amairo chu police te chuan naute nu po chu an ring hlel rutar yo maya Riverside County Sheriff Department an detective te chuan chu case chu bo zui chho zel an tumta an chu kwa chuan an interviewa an thian te an thenom te po zo na tam tak zo an nia chung lai vela chuan buina a thleng to thinem ti te han ngai ven chuta chuan thil tangkai zet mai chu detective te chuan an mu chuak ta ni hemi ti chung kwai hian thil dik lo a om mani ti an hreta an laina te chu police te chuan zo na an zot non sek maya chutarang chuan child protective services naupang veng him tu hi ti ve mayang chung mi te chuan hero te chung kwa chu a main an lo pan to a helai hian buina alo om to ni ti an hret chuak chhota ne chu ina naupang om chu Emmanuel a chau chu ani lova naupang kan han ti tak nain Emmanuel he chu naute ani ma zo kang chu a ma point pa ber hian naupang kutthla ka lo ching to thina ni ti te an hret chhota zel ti chuan police te chuan chung thil an hriat te chu van tlang hriat a puang zar lovin uluk takin an chui chhota zela arukin ma an lata hriu hriu mai ne chuti mek lai chuan harol ta tenu pa po chuan media lama chuan campaign an lo bei uar hle maya Rebecca chuan media te ma chuan mi tuitla zoi zoin ni khar khelawa siam ani dan te chu alo soya heti lai hian apasal Jack Hero po chu asira chuan alo thuve boka ani po a thutum bur mai an fa pa bona wang chuan an ril ru a ha ve hle ni in nalang bok Jack po chu mi pa mani sela ain ti mi pa zo ngang lova amit tu chu adang zo thlot lo ane mase detective te chu ani hian abum theyang em le ti chuan police te chuan training thatak an lo nei to te mang trangka in an ril hel na chu ti sa chantir nge an tumta anu le pa te chuan mi tuitla zoi zoi in media te chu ma chon ma sela an ni chuan an hnung lama tangin an lo chui ve zel thung chulkar ali ma chuta chuan hemi te nu paina an thu soi te chu arin tlang lo ani ti police te chuan an hret chuk chhota zela an hun soi te ain mil lo chowa phone record an soi te po ain mil lo chho tranta forensic team hoina chung lai bor vel an enfi na tangin an clear thei bula chuan tuma an kal lo ani ti te an hu chuak chho zel nu ber chuan mi tuitla zoi zoi chuin afa chu angai zia ala soi ve ta zel boka engpo ni sela police uisat hiam te chu eng tiang taka fing nge mo han nia henu po hi eng tiang taka phakar nge mo ni le detective te chuan uluk takin chu case chu an han khor pum chho tranta chu naute Emmanuel chu rukbo ani lo ni in an ngai ta ne amairo chu vanduit thla takin chu naute ruang chu an hu chuak so boxi lova naute ruang a om lova in puanna a om lo boxi chuan case engma siam thei ani lo police te chuan hero te nu pa in chu dap an ril ruk ta
an ho tu ten hela trangin dap phalna han la zui in chunga chuan police te chuan poi khoina thleng nge in an hria tharum thona lampang chi numha te chu an muta boka chu an thil mu te ro chu mipui hria ta puan zar ani taloware investigator te hian enge an va mu chi ro chu kan hreve thei talowa an nuwa investigator te na an soile dan chuan nu berin tv ma a naute rubo ani thu a soi ma kar liam ta dai to khan Emmanuela chu athi to ni in an ring Emmanuela thi nu chol kar engamo zat liam nuwa hemi te hian chu thil chu an soi chuak ta chau ni na langa naute chu an thate mo engtina mo han tianga chumi thup na tan chuan naute kidnap chung chang chu an soi lang tamai ni in investigator te chuan an ngai ani ti chuan police te chuan ani nu pa lim thei dan tur chu han ngai tua niuma zat aliam le tak nuwa chuan Jack Hero le Rebecca Hero te chu custodia chuan an hruaita chu case chu a in let danglam chiang ta hle mai atira chuan naute bo chung chang ania tunai ro chuan tual tha na chung chang ani ta dai press conference an nei na chuan Riverside County District Attorney chuan heng mi tenu pa hi tual tha chung changa thu buen sim sakta ni na soya chu case an mu dan chu soi zelin Emmanuela chuan chokar tam tak chu ti du da alo toka nasataka ngai sak ani nuwa anun nain atuar talova alhiam chu athi puita ni in attorney hian soine chu thi thin thong tak mai chuan California mi puite chu a thong hle maya mitlom ngai tang takin chu naute chu han lo zon puya anu le paten khongai an di lom loma wangin an khongai ema van tlangin an tor puyani kha amairo chu case chu aron in let ta thok mai si naute nu le pa chuan an fa chu an ti hlum nge ni in alang ta boka police te chuan chu thil chu rin thu in an soi ngot in arinom lo in chuan dap na khan engamo tak chu an mu chuak nge ni na langa chung te ro chu kan soita kangin van tlang hria ta puan zar ani silo ani ma se naute rubo ani an soi ma kareng ma zata khan chu naute chu athi to ni in police te chuan an hremio boxia chu thu chuan California mi puite rilru chu atina misual thil tianga in an lo khongai ve ma se an mani nu pa nge chuan an fa chu an ti hlum ni na lang ta si chu case chu court lama boi pui chun zom manita a chuta chuan Jack Hero a tun manun te chu tarlan anita ne Jack Hero hian a bain nu pui halo nei to a chumi anu pui nen chuan fanu an nei to chumi hun lai chuan Jack Hero hian a fanu chu alo ti du da to trina naute chu kut alo thlak photo train chu me che khongai thlak tak mai chu kut a thlak na sat ema wangin aluru te alo khia ti chuan ataksa chu alo zenga wheelchair hun apman angai pha ta ne chutia ama fanu ngei po zualawa alaka nun rona alantira wang chuan police te chuan Jack chu an han man ren rona ma se second chance an pe hlau ni za somriat chung chu police te chuan an chu lai loka chutiang chuan Jack Hero chuan tun ma boin no pang kut thlak chung cha case alo nei to thin ti na nei chu ti chuan a han tin non le ta sak maya tun truma phei chuan thi na hiala thleng ta misual le ni khualo zet mai Jack Hero chuan atuar ve ngai chungai ta re yu kai pa mi puite chuan makhi an han ti maya thudik tak chu aron lang chuk ta sia chu mi te nu pa an khongai te chu tuna chuan ram huai muin an muta a ama kha chuan an tong try puya an tong try sak boka amer chu tuna chuan ana thayang berashem an yet ta hial mai ne social media lama po an thin rim na chu an tar lang na sem ema chuti mek lai chuan then kat ve thung chuan hemi te nu pa thut soi hi an la ring ta fan in hial na eng mo za ta om boka amer chu mitam ber chuan Emmanuela tan chuan ding na lan chu ti randu chu case chung chang chu mi puite chuan an ngai tu na sa hle maya mitam tak chuan an khel lui mai mitam takin anin chunga an soi lain anin chung maya chuan du tok lowin social media an tar lang na sa hle mai boka chuti mi puina zeldin ti an soi vel lai chuan police te po chuan an hna chu an thok mol mola chu naute chu anungina mo athina mo mu sha man tuma amero chu adama mu chu an be sei to lo aruk tak chuan chu naute ruang chu an zong zok ane investigator te chuan tlangram te chu an han fanga tui chepai na mun te
naute ruang an da na om ang tu te chu an zong kual na sa hle maya amero chu naute Emmanuel haro ruang chu tun thleng hian an mu zo ta chuang lo jek po chuan ruang ada thatna ni oma asoya chuan police te po chu a hruai ve boka chulai mun chu mun fal tak mai ania police te chu thopui atum ni om takani maro chu police te le jeka tengei po chuan chu naute ruang chu an mu zo ta chuang lo voin ni thlengin Emmanuel Harold arwang chu mu ani talova chu naute khongai thlak tak mai chu diriam taka ti hlum ani nuwa po arwang dai chu khongai na tel hau lowa phum bo le ti riral ani zuita ni na langani ti chuan Jack Harold chu korta chuan hruai ani ta korta chuan Jack chu ain buang tarewa ani chuan afa chu atha ngei thu soita chu tiang ani wang chuan court po chuan second degree murder case aur tira reporter ten antar landanin etia court in achungchanga re lai hian ani hi atrap deuh pur niin an soya angoi renga thutam ma soilo ni te poin an soibok court chuan Jack Hero chu kumsom thum pakhat le tharia jet mai zela tang turin a hremta chu court a chuan Emmanuel api anupuya nu po chu aum ve boka ani hian amak pa chu a chan lo hle korta chuan just te na ana theyang berin hrem ro midang te po chance a pengai lova chance pe ka tul to lo hati mi mai chutia jeka chungchang an ngai tu mek lai chuan Rebecca Hero ero chu police te chuan a chungchang an langai tu ve chung lova korta chuan ani hian a thiam lo thu a soidu lova chu thila chuan ain nam hnoi lo thu le Emmanuel athina chuan engma ti sual anei lo thu a soya atuar tu ani zok zia te ha soilang a ukil chuan he thil hi apasalina ati aze puini na soya apasal a hlawa wangin chung thil zong zong chu apasal thu angin ati ta ni na soi pui bok amero chu athu soi hi prosecutors te chuan an oi sak lo hle maya kha in kidnap na chungchang do ta an the dara po khan apasal chu puya camera ma po mi puite ta na khongai thlak theyang berin alang boka chuwang chuan he thila hian mo phurna anei ani ti in Rebecca Hero chu hrem ve ngai an du ni chuti lain Rebecca Hero ve thung chuan ain nam hnoi lo thu chu a soi ve trang thunga au kil po chuan a tran puina savio mai Rebecca chungchang chu langai ven le turania chuti rualin prosecutor te chuan ani hi hrem an dua apasalang boka thuboi or tir ngai chu han tuma chumi atan chuan finfiana chu han dap bok court document tam tak chu tarlan ani lova heng te wang hian he kesa thil thleng tam tak hi kan hre theilo Emmanuel thi dan dik tak chu kan hre chuk chho thei ngai don lo ni na langa amero chu court hian engamo chen chu a thup ni na langa he wang hian apa po hi thiam lo a chan tir thei ni na lang bok investigator then khatin an soidan chuan Emmanuel chu thil hriam hmang ni lawa vok na wangin a thi ni nan ngaya then khat ve thung chuan an rek hlum ni te point an ngai bokani amero chu apa ber chu ain puanga pa ber hian a thi dan chu a soilang du chuang lo a thatani ti chu ain puanga ni ve satli amaya a ruang mu tu ro om lova courtin an ro rel na tam tak chu a puang zar box si lawa hei wang hian a thi dan dik tak chu ka tar lang thei talawani reporter pakhat Brian Roth chuan Jack Hero chu zela atan lain azuko ma ani hian Emmanuel chunga thil thleng te chu zota amero chu pa ber Jack Hero chu angoi tlat mai Jack Hero chuan anupui Rebecca chu thil ti sual lawani thu soiboka afapa an tha dan le aruan ti riral dan azo point Jack Hero chu angoi renga engma asoidu lo thung ni in Brian Roth hian a soini athu buen ngai tu lai po khan just the chuan Jack chu a thiam thu soi turin antia ma se Jack chuan thiam thu soi tura nei lawaniang kati palani ti ringot chu a soi hanti a ma dai to in Jack hian a fanu chu alo soi satoni kan ti to kha child protective service te chuan hemi hi an lo warning to a chuti an chua zalen nuwa chuan Jack chuan no pangte chu kuta thlak le ta thosi atira khan Jack hi zela chuan da mai sela chu Emmanuel hi adam mai theyani engponi sela ukai pa khomi puite chu an thina rim hle maya hetia anu le pa te an man to nuwa hian mi puite chu kung khomin bati te an chia Emmanuel thalak te po chu an tar lang boka chuta chuan an thenong khoveng then khat chuan
reporter ten hena hetiang hian an soi naupang thi to chu kan lo zong chiama anu le pa te ta na satakin kan tong try boka anu le pa te la chu tong try sak phu an ni hau box si lo tin an ril runat zia han soi ve boka ni just chuan Jack hero hena chuan naupang poisoi lo nun nai la a chu po ifa liu le ngal van tlang e buma hei wang hian chance voi ni na pek chi ini lo court chuan hremnan hetiang hian i chunga ro relang tuali tha wangor hian kum somni panga zeli tanga ama iti sula wanga courtina chance apek che ibo chiat non le wangin kumruk le thariat chung itan bel bokang tin kumsom thum pakhat le thariat zela tang turina chung thu rel ta ne India rama po naupang te hum hal na hi anasa ema naupang te chunga leilen na chungchang isi ani chuan he number 1098 a hian engtik lai point a hriat tir theya naupang le chaklo jok ten he khovela lim tak le thamon taka hunan man ve theinan ti tur inai ani ti hrein hetiang thil thalo i hriat chuan 1098 a ilo hriat tir thin do nia ole tun tuma kan khes chu kati zong kha ni mai ro se